Awle Pu Joshua Kapmawi Ralte Part 4 Baktawng Serchhip District kawmna ngaihnawm em em mai chu tunah thlirin i lo ngaithla leng ule. Aw Pu Mawi, i kawmna hun tha tak mai min siam sak le ka lawm hle mai tichuanin i chanchin a kan hma bak sipai nan man atang che khanin Darlawn vela Khang lai an han hruai chhoh dan atang che khan tun tum chu min han hrilh chho leh dawn a mi? E, chhunzawm ang aw ni e, lawmawm khawp mai hetiang te min han kei teh lul min rawn kawm ve hi ka lawm tak meuh mai chungah pawh maw hei Pathian hian min lo hruai ve nasa a, chuan A nih loh leh kan han hrilzawm nghal mai dawn em nia? Ni e, min han hrilh leh mawlh mawlh mai ta che. Aw, tikhan kan hma bakah khan mnf in min man a kan tih tawh ka tih tawh kha chutah India sipai min man leh a, tang double ka ni a khatiang khan a kepranah te khan tikhan dawpna tin reng te khan min dawp ka tih tawh kha. Chuan kepran atang kan phei ta kha Darlawn kan thleng ta a, Darlawnah chuan cham an tum ta. Tah chuan wireless in an phun rawk rawk a, chutichuan VCP te kha a han ko ta a. Ani VCP te kha hetah hian kel te min rawn pe ruan tia kel te khan rawn kai nghal a. Tah chuan VCP kha a han ko ta khan A nih loh leh Darlawnah hian mnf an awm em? an ti a, awm e ti a, tute nge ni an hming list min rawn pe rawh a ti a, aa zan thilah an ni a, keini chu hei VC kan ni a, sorkar ta kan ni a, aa engtinge kan hnenah engmah an rawn ti si lova, an hming chu mi kha mi engtiang kan pek thei ang che u? Zanah hian an awm ngei a ni tih chu kan hria a, an thawm an ri khup khup thin a, anmahni pawh V Battalion a ni tih anmahni an insawi atangin kan hria. Chu chu a ni mai, engmah kan hrilh thei lo, ka pe thei lo chu VCP khan a ti ta a. Chuan an mang ang ta em em mai a, V Battalion an awm a ni an tih takah khan Warne te khan phun vek tawh kha ni tlak suarah khan in singsa leh ta rup rup mai a, kel pawh talh hman lovin chutiang chuan an dailuah te khan alu te khan thlak ta khan ri ta chuk chuk a, an in phelh darh nasa hman tawh mai si a. A chuan keini pawh tang ho kha min tawn min tang ho kha a hma khanin an VCP kha keini tang ho ah khan mi rawn en ve ta a ni. Kei khan ka lo be vat a, ka pu hei heta tang hian han chhuk thla leh khan lamlian kha khawi laia eng anga hla ah nge Lamlian kan su thlen ang ka ti a, a hlo lo hei reserve ngaw hian han thleng thla ang a, chuan kawn a lo awm ang a, tlam laia buhfai thlahna khum lo zawng an tia chu chu a kawng kual lai takah in zu thleng thla ang a ti ta a, a ni maw ka ti a, tah chuan Nakinah chuan min han ṭawn ta a ni. Min han ṭawn thla hlawm ta keini tang ho kha. Mi kaitu kiss nge a chal ngalh deuh mai. Dos bla tuna mite kha a nia. Rambuai avanga bel khat te kha a lo bel ve tawh a. Chu chuanin mi han ṭawn ta kha. A ṭawn mar riau mai a, kiss nge ti dul deuh rawh. Ka kut a thi ho dawn alawm, a mawr dawn alawm ka ti a. Ka tih dul te chuan i tlan chhuak ang, ka khawsawm i khai ang a ti a. Lal natna va nei lo ve kiss nge. I duh leh hrui hle dang pawh khan ṭawn leh rawh ka ti ta ngat a, ṭawn lem lo va. Mahse Lalpan min ṭanpui a khatia sawr a ṭawn lai khan ka kut kha ka ti sek nasa mai a, ka ti kau va. Tiang khan ka ti ta a, tah chuan pa in ka ṭawngṭai ta a, anni a sik pa mi mantu a hawn hotu pa ber mai khan Ratu kha a hla tawh si lo va, Ratu atang chuan helicopter in ka thawn thang chung a, min ti si a. Chuvang chuanin tlan chhuah ngei ngei kha ka duh a. Lalpa hnenah ka tawngtai a, tah chuan ka tawngtaina chu Lalpan mi rawn chhang nghal mai a, kan chhuah hma chuan. Tah chuan ka kut kan englo vak kan ti kan tih khan ka intidawk thei ta mai a. Mahse tidawk ang khan ka awm lo va. Darlawn khua a rawn thim ta maw tih ah khan kan han chhuak tan ta. Ka tlan chhuah chuan min kap zir nunau in an tuar dawn si a tiin Khatiang khan ka kal ve ta zel a tin, khatih laiah khan Samrai Pool kha za 50 a nia, Sui Transport kha 50 a nia, Sabentung sakawr kha 5 a nia. Tah khan Lamlian chu panthlahna ngaw ah khanin nan ri thla ta rup rup mai a. Sikpa khan Tawsilai sel hnih te hian nei a, chu lah chu ama kalna chiah a hmaiah pawh khan Romol hian a tuam leh nghal a, an intauh thla ri rup rup mai a. Ka tum dan chiah chuan Lamlian zu thlen thlak khan Mikaitu Kisne rifle kha ka pawt thla anga ka tlan phei a, mungaiin ka kap let anga min rawn chak ngam lo vang a. Chuan rifle nen MNF ah chuan V Battalion chuan ka inpe ang tih rilru pu ka ni a. Tah chuan kan han kal thla ta kha a thim ropui mai sia ka tawi sawh angin buh tuh lai khi chhe thleh lai kha nia ruah kha a tla chiah lo tih lai chhum kha zing nasa khawp mai a. Lamlian kha kan zu thleng thla ta kha lo ni kawl an phei sawkah khan lamlian kha zu pawhthlak atang khan hlam sawm vel dawn khan ka lo kal hman tawh a, a re ka ti ta. Tah khanin mi kaitu khan kia a re mi ti a. Tah chuan a thim lutuk si a, he ka tlan chhuah ngei ngei ngai ni tiin ka hui zen kha mi mithlunna kha kan ti dawk ta a. Tah tak chuan lawm Pathian min hmangaihna lan ip ka chei ka ak ka tih thin kha. Kebilai hring hrut ka ha a, khatia ka hui zen kan thlah dul takah khan Bakgia far a ti nghal a, amah Kisne khan min han lamlian ko ah khan ka ding mai a, min rifle an hmet a, vawi thum a tawlh a ni. Tah chuan midang khan kap ri thuai eng suai suai ta mai khami engah khan ka tlan chho ta chho zawngin khami buhfai thlahna tlang lampang kha mau arfep luang leh mau arfep di hmun kha a nia. An silai mu engah khan ka tlan ta. Chu chu pa min hmangaihna ropuina ber Pathian mi hriat ka nihna chu khatiang khan tlan ta a. Ka thil hrut reng reng kha pakhat mah kha han hel ka nei lo reng reng. Chuan ka tlan ta engah zel khan khan he tian tlang kha kan hual thei ta a. Chuan hetah ka tlan kual zel a. Tah chuan silai ri kha a reh ta. Tah chuan anmahni pawn a thi ngei tawh ang kha min ti mai a. An ti en ti anmahni khan. Chutiang chuan ka tlan kual zel kha ka tlan chhuahna bul kawn chiah ah khan a thim si a, ka va call an phir a, lamlian ka tlan chhuahna bul kha a ni tih ka hria chuan ka ben leh ta a, lamlian dung kha ben chung khan ka va hawi phei a, an la thu an la awm em, i tan thu in an la awm em tih khan ka en zawk zawk a, an awm ta lo va. Chu laiah tak mai chuan Lalpa min hmangaihna leh ropui ka tih ber chu ipte chei ka ka tebilai hring hrut ka ha a, kha ka tlanna ah khan a tla tar pek a, ipte chah lai chu hre lo ka kekawr leh ka tebilai hring hrut a lai pawh ka tawn zau hi bahna ve ve a chat a, ka kawng ah a awm a, ka underpin tlang a hniar chu chu a ni a. Chung Lalpan min hruain zia chu a ropui ka ti em em na chu. Chutiang chuan mah tawnzau ringawt pawh haina tawnzau bahna tla khawp hian tu pa nge tlan thei ang tih te hi ka ngaihtuah a ni. Helai hi a ropui ber pawl te zinga mi niin ka hria a, thihna ata min humhimnaah hian. Chutichuan khatianga sipai hmel ka hmuh tak loh khan khatiang khan A van va engah khan khaw lamah chuan ka tan chho leh ta Darlawnah chuan. Tah chuan In pakhatah hian de hlep hlep hi ka va hmu a, ka va kik ta, an rawn hawng ta a. Pitar leh putar hian lo awm a. Tah chuan ka ka lut phei an chhuah lai khan ka bawk thawr a, ka tawngtai ta a. Lalpa i hnenah lawmthu ka sawi a, chuti kha ti ka ti a, tap zawih zawih in lawmthu ka sawi a. Tah chuan putar chuan e lo thu teh lo thu teh Meidumah hian a ti a, Chaw te ei tawh em te e la ei lo e hei chutiang khatiang chu ka ni a ka ti a va pawi tak em ngawr aw chawi kan siam ang an ti a thingpui hian lo tlak a ah tiang chuan chaw an lo ngah a kan ei ta chu thingpui hang lum ther ther nen khan ka ei a thlum dem dem tui hi ka ti khawp a tah chuan thil awmzia kha ka thlen in pa kha ka hrilh a tah chuan Nadarawnah hian Thanmawia a awm em? Ar Thanmawia ka tia. E awm e a tia. Kan VCP alawm a tia. Naktukah khawvarah in chu khu kan in hei lam lian kawngthakah khuan nia naktukah ka chu kawh hmu te tia. Ka u a ni a, hei kei tualbung a awm ka nia, an ni hi ka u te hi Hriangtlang a awm an nia tualbung khawperah kan naupan lain a rawn hian an pem chho ta. Ta tang chuan kan inhmu leh reng reng tawh lo va, chuti chu vawiin a ka ka biak kha ka u chu lo ni maw ka ti a nih chu a ti ta. Chuan chuan Khua lo var ta ti mai ang. Ka u ten chu min kawh hmu khu khua nih khua ti ta tah chuan ka u than mawi a, an vi Darlawn VCP inah ka zu lut a, ka u ka tia ka zu tap zawih zawih a, thil awmzia ka sawi a, e Mawite a ni lo ni tak maw a ti a, Tah chuan i thla kan hual teh ang aw tia ar dum hian ka thla a hual nghal ta a. Tah chuan engmah kha ka nei si lo a, underpant nena awm mai kha ka ni a. Tah chuanin hei chaw te han ei kha mila khutah V Battalion Serzawl an awm a tah chuan I zu zawm dawn nia Mawite a ti a, Mawite ka um ka tia chiang chuanin chaw te kan ei kham ta tah chuan MNV kha mi hruai ta Serzawl ah chuan Pu Lalliana ho te kha an lo awm ta V Battalion kha chuan tin han tir leh lawk ila Khatia min kah zuina silai thawm ah khan V Battalion an lo ambush ah an ngai a ni. Mipui reng reng kha chuan maw an chur chur mai nia, za sawmnga rual in an kap zui ta kha ambush hawm ang chiah kha a ni ta mai nia, mahni mal min kah na nia. Chuan Serzawl ka zut thleng ta chu tah chuan ka thianpa Rama tun hma a driver a nia Bungkawn a mi. Mi hlim ve bawk kan hlimpui tawng hria lo pawh nei tha deuh mai. Kha nen kha kan inhmu ta hlawm mai chu Rama khan min khawngaih em em mai a. Chutiang chuanin lunggi ang te hi min pe a, chuan underpen mawng pawp hi min pe bawk a ni. Chutiang chuan ka awm ta, chuan Serzawlah chuan ka thlan hual a, vawk sum ruk an talh a. Tah chuan Serzawl atang chuan kan chhuak leh ta Surhlu chhip lamah. Tah chuan khatiang te khan lunggi feng te mai khan ka kal zel a. Chuanin hetah Ser Khawruhlianah kan lut chho leh ta. Kha ka sawi tawh ang Khawruhlianah OC kha sap bawiah misual kha a awm a ka tih tawh kha. Tah chuan Khawruhlianah chuan chu silai te ka dawng ve a, Pu Lalliana te khan min pe ve a Bihbathrian khan. Chuan UPC upa inah ka thleng a ni. Tah chuan zanah ka mu a, ka silai te nen khan chhuah lai ka mu a. Hetah sap bawia Tena min thah an tumna thu kha an lo la than avang kap mawi chutiang kha tiang an ti a. Tah chuan zanah chuan min la chhuak leh ta a ni ka lo mu hil hrek kha. Tah chuan pawh min hnungkhirh leh ta nghal ta a. Tah chuan sikulah Primary sikul-ah khan mi thlung tlai var leh ta a ni. Tah chuan zingah khua lo vara Sina ten, Pu Vankhama fapa Sina ten Khatiang khan thlanmual lamah min dawp leh ta Zelian chunga nupuia Nuṭapa te an nia. Tah chuan thisen engzat nge i ei tawh chutiang khatiang tih ringawt mai khan ka thihna tur kha remchang zawngin engzat nge chutiang khatiang tih tawh khan lehkha puan sen khan lehkha puanah khan a sen ziak ta char char a sia te khanin chuan full cap lehlam lehlam khat khat dal khan an ziak a ni. Ka nih loh pui ang zawng zawng khan min tih tir vek a. Chutah chuan chaw ei kham chuan Sunday ni a ni a, khawruh lianah mi an tam hle mai keimahni tualbung khua ho te pawh an awm nualin ka hria a. Khatiang khan luhka pui banah min thlung a, mi Sunday school kal vang laiin Lalpan an rilru te kha hriat theihna min pe vek a, khawimaw lai atang chuan ka ri vak a hmel pawh rawn hmu lo pitar pakhat atang chuan ka chanchin lo hriat aw chawlhni kher kher a aw thil lo tisual pawh lo ni sela hetiang a han tih an tia duh ka pui banah min thlung a inkhawm kal vel ten min hmu min hmu nasa a ni. Chutah chuan min kai thla leh ta Chuan dai kan han thleng ta a, eng pawh ni sela, khawi nge kan tawngtai teh ang ka ti a, kan tawngtai leh ta a, mi kaitu pakhat an rilru pawh kha ka hmu vek a, an mai mihring duh lo va, Lalpa, Lalpa tih ri ngawt mai a ti nghe nghe, mahse kan tawngtai a, Lalpa kutah ka inhlan a, chuan mi hruai ta zel a, chuan hetah tuirial phai An dah thatna hmun pakhat hman secure camp pakhatah kawr dung min zawh chhohpui ta ngar ngar a, hmai min tuam a. Tiang chuan ka hriatna miah loh rampui hnuai ngawah mi hruai lut chho ta ka mit an phelh ta. Tah chuan khatiang kha kan han thleng ta a. Tah chuan Captain Hmingmawia a awm a, chu chuanin tikhanin rawn hruai rawh u a ti ta. An office bulah khan silai dahna hmun bulah khan thingtuai chawnpuar A bulah chuan malte tiat ang ngaw thingtuai ngil deuh mai hi mi an lo dawpna kha a awm a. Tah chuan kei underpin nen chauh mai a awm khatiang kha ka ni a. Tah chuan ka ngalrek atang ka nghawng thleng hian mi tawn khawng tak vek a. Tah chuan Captain Hmingmawia chu samsei deuhin pistol hi a rawn vidik phei a ni. Tah chuan kap mawi tunah hian thu ka zawt dawn che a, thu dik tak sawi rawh i nih loh chuan hei ka revolve pistol buruk hi i chaldar ka thun dawn a ni a ti ta a. An maw ka ti ta a. Tah chuan ram buai tan buai tan tir atanga Khatiang kha inhliam dan zawng zawng kha ka sawi ta char char a. Chutiang chuanin khatianga min man dan te engtin mai te kha kan sawi ta char char a. Tah chuan kap mawi engzat emaw mi te i man a engzat thisen nge i ei tawh thisen engzat nge mi engzat nge i englo tawh min han ti leh kher ka sawi tur ka sawi zawh tak ah khan min mawi thu dik tak sawi rawh i ti a enga tinge hetiang mai mai min ti India sipai kahna ni i kut zung chal hi phut tawh em kei chuan ka kah lai nge nge pawh saiva kan min pawt thla asin chutiang khatiang chu asin Hing maw i duh phawt chuan mi han reng lo chiah teh, i kut zung chal kha India sipai kah nan khan i phut tawh em? Ka hlau ther te hleinem hming mawi, i duh leh mi kap rawh. Ka ti ta a, khatia mi tawn hlawm nasa mai se ka zang ka thin kha rim khawp mai a, a en kap mai a, tah chuan nakinah chuan Kap mawi hi va phelh rawh u a ti ta a ni. Chuan min phelh ta a. Tah chuan hetah hian ti hian i awm ang a, eirawng i bawl ang a ti a. Chuan eirawng te kha bawl hna kha a thawk ta. Chuan kha kha Sunday ni ka tih kha maw? Sunday ni tlai a nia. Chuan zanah te khan ka tawngtai a, lungpui chungah hian ram ngaw karah khan a nia kawrte lungpui awmna pakhatah tah chuan Lalpan mi hektute kha mi hmuh tir vek mi hriat tir vek a, Lalpa na in ngaidam rawh, ngaidam ang che, phubal a si awm che, chutiang khatiang chu a ni a. Lalpa, i rawngbâwl tûra min duh a nih chuan he thihna ta leh heta vawi tam tak mi rawn chhan chhuak tawh a. Tiang khatiang chuan heng i beitute hi Lalpa keimah avânga nangma'n hmuhchhuah theihna tûrin ngaidamna an thil tihsual te tikhan ṭap zawih zawih an hming lamin ka ṭawngṭai mi hektute kha Lalpan mi hriattîr vek a. Chutiang chuan A tuk zi ka lo ni ta a, chaw ei khamah khan dekchi lian pui pui kha kawr te chuan ka nawt hauh hauh a, underpant lungi feng chung khan tah chuan Hmingmawia chuan kap maw lo chho rawh a ti a, chuan Senator Rallian Tawna kha lo thleng tawh a, chu chuan mi rawn ko ta a, tah chuan Volunteer pahnihte khan min guard ta a, an office ah chuan mi hruai lut ta a, tah chuan Rallian Tawna chu folding chair ah hian a lo thu a, dap chhuat te hi ania eng lo kha an office kha. Tah chuan ka statement kha ti lai a sir tena an lo ziah kha a lo en vek tawh a, tah chuan kan lut ta chu, tah chuan Nangmah hi maw kap mawi a? a ti a. Ni e ka pu ka ti ringawt a ni. Ni e ka pu ka ti ringawt a ni. Ka en ran mai a. Mi en ran ran a ral lian tawn a kha a va mak ve. Mi hlim i nia lo, min ti chiah a ni ral lian tawn a senator khan. A ni e ka pu mi hlim te chu ni mai la ha, mi lungngai pawh a nih ve theih thu a ni. Ti chiahin ka chhang a. A va mak em! Hei i thihna tur hian heti khawp hian hei an ziak a, nimahse i hmel kan hmuh hian engmah i chungah hian ka ti thei lo, a ti ta tawp mai a. Engmah i chungah hian ti ka ti thei lo. A va mak em! Khawiah kan tawngtai teh ang a ti a, thingthi ta rap a, keipawh ka thingthi a ni. Chu chu dar 11 vel niin ka hria a, a tawngtai kha. Mahse tawngtai ta tak tak mai hian pui khawp a, dar hniah a amen a. Tah chuan keipawh chu ka tia kan sipai ka pu kan tawngtai ve reng aw kan ti ta. Dar hnih vel chuan ka tawngtai kha. Kan amen meuh chuan ramhnuai karah Pathian lo si thuah tawh a ni. A ropui khawp mai tah chuan kan amen chuan Hmingmawia Captain khan ka pu chaw kan ei vek tawh asin tih a kan ei ve mai ang. Zainah chuan duty a ngai lo. A hei Pu Kapmawia hnena awm hian min veng hle lutuk engmah duty a ngai zanin chu thu te a sawi ang. Engmah duty a ngai lo Senator Rallian Tawna khan a ti ta a. Tah chuan chaw kan ei ta a, thu kan sawi ta a. Tunah hian chutiang khatiang chu a ni ang. He zalenna kan sualna kawngah hian Pathian tih dek a khatianga kan tlan loh chuan tunah pawh hian hre reng rawh u. Chutiang khatiang chu a ni dawn. Tuna officer lian tak tak leh ih te pawh hi Lalpa duh loh zawng a inawm a nih vaih chuan ram pawh hi in luah lo vang a. Tuna in rawn ar mai mai te pawh Lalpa an tih phawt chuan he te pawh hian rorelna seat ah an rawn thu thei ang. Chutiang khatiang chu a ni a tih khan ka sawi ka ka bei na chiam ta mai a ni. Chutiang chuan Khual kan duh tawk ta a, mut mutui takin kan mu ta a. Tah chuan a tuk khatiang khan ka awm ta kha eirawng pawl hna kha ka hna ni mai a. A tuk maiah khan heta tangin Brigadier Lalzinglo kha a rawn kal leh ta a ni, a hote khan. Tah chuan thingpui ka han pe kha puan ka veng chat mai a. Mi han en vang vang a, Pukah mawi kha i ni em? min ti ta. Ni e, ka ti a, ania palian bawk a, mi pawm thut mai kei ka pate si a. Oi, Pu Mawi! Puh leh hlan che ka nghal hlel kan khua leh tui ten an nghal hlel lutuk che. A va mak ve engti hia nge hetei awm an ti ta. Tah chuan Senator Rallian Tawna khan a sawi ta zung zung a, E e mai mai, hei hi ka hrethiam, hei ruk nga chutiang khatiang chuan Pu Dar Awia nen rawng an rawn bawl a, thisen luan tur leh tum kan inkah tur hi an puang char char a, Bualpuiah Pu Dar Awia hnenah kei pawn baptisma ka chang a, damna pawh ka chang nghal. Chutiang khatiang chu a ni. Hei Pu Mawi chutiang khatiang chu a ni. A ka hrethiang lutuk. Chuvangin khutah Bualpuiah chhuk la, Pu Mawi, kan huana i khu miten awm anga fu hmunah khan chungah chuan zu awmpui rawh. Min ti a, Senator Rai nen chuan a chutiang ngawt chu ni thei lo, chutiang khatiang chu nia, hei chutiang khatiang chu a ni a, ti a. Hei chu ka chhui ang, a ti ta ngat a, Lal Hing lo khan ka chhui ang, eng pawh ni se ti hian lo awm phawt se la, a ti a. Tah chuanin thil awmzia kha Pu Rallian Tawna kha hrilh tak tak a, chutiang chuanin chu lai hmunah chuan hun engmaw chen kha ka awm ta ngar ngar mai ni. Tah chuan inkhawmna hun te a engkimah khan ka nei thin a, nakinah chuan an kal ta zel a, Pu Lalhing lo kha khat atang khan hetah CO ah te Udar Khupa te ho Lalliana te ho kha ti khan thil a kal kual a fang zel a, tah chuan a sawi ta a. Tah chuan an thutkhawmna officer ti mai ang, an thutkhawmna atang khan rawn a rawn rawn tlan tir ta a. Engmah ti lo min chhuah tawp tur khan an rawn tlan tir a. Mahse kha tasa bawi atanga min lo hek tu te avang khan ka min chhuahna tur kha tumah an rawn tlang duh leh lo va. Nakinah chuan thla ruk hnuah Tualhnih lo kha a rawn lut leh ta a ni. Mi rawn hmu leh ta engti hian nge hetei lo awm? A ti ta mai a. Chuan Senator Pu Raltawna pawh khan engmah chutiang khatiang thu kan hre si lo va. Chutiang khatiang chuan chutiang khatiang ah daih tawh chuan chhuak turin kan rawn ti a, chutiang khatiang chu a ni. Keimah ka hruai chhuak ang a ti ta tah chuan kan chho leh mi hruai chhuak ta hetah Tuirial phai ruam atang chuan tah kan chhuak chho ta hetah ti mai ang kan chhuak khua chu sawi tawh lem lo la phul phul lenah hetah Intawhkhawmna a awm ta, officer ho tah chuan Nagaland atang pawh khan mi za lai an lo lut phei niin an sawiin ka hria a. Tah chuan phul len kan thleng ta a, zan inhlih ni zanah kan thleng a ni. Tah chuan zanah khan ka inkhawm ve a, tah chuanin tawngtaina neihna hun leh hun engemaw an hawng a ni. Inrini zan khan kei kha leh kawngka bul atang khan ka tlan phei ta a ni. Tawngtaina ka va nei ta a, ri tuar tuar mai Hallelujah te ka pe a, thu te kha kan sawi a, tawngtai hma khan tlem kan sawi bawk a ni. Khanin chutiang khatiang ka ti thuai thuai a. Current te awm lo va, biakin bak kha chuan ba kha chuan thim zan ina an mnf englo pa chu a va han khat miah miah a tawngtai lai te kha alarm hi ni ringawt mai te kha an tia an dan khan a thim sia chuan a tuk hing Sunday hingah khan Udar Khuma te Valliana te Lalliana te ho chutiang chuan Officer rual an thu khawm a, Pu Lalhing lo te ho chutiang khatiang chuan Sunday zingah in pakhat an ti fai a, tah chuan ro an lo rel ta a, tah chuan ka chungchang ngaihtuah tur khan kei kha min rawn ko ta a, tah chuan anni khan hei chutiang khatiang chu a ni a, i chungchang hei kan han ngaihtuah a, Hei, hmun tak an han ngaihtuahin hmanah hei chutiang khatiang chuan lo ni a, hmanah chhuah tur tur chuan kan ti che a, hmarawh chu mi fel lo te avangin hei mnf sorkar zelah thlaruk i lo awm tawh a. Chuvang chuan tunah chuan kan mithiam mifel thisen hi kan lo la teuh hle mai a, i mi ngaihdam kan dil a. Tin, nangmah hektute leh hetiang te i hriat chhuah nih chuan eng officer pawh ni la, rawn appeal la, anmahni chungchang chu kan lo ngaihtuah ang tih hi kan hriat tir duh che vawiin atang hian zalen takin i awm ang a, i zawm leh duh a nih pawhin i duhna department ah civil ah emaw army ah emaw i duh duhna i lut ang a, nun zalen leh hahdam takin awm turin thutlukna kan siam a tih hi kan hrilh duh che a. Enge sawi ve duh te in nei em min ti ta a, ka ding ta a, cha chuan OC U Dar Darkhuma khami lu chungah khan Bible thuthung thar a kawm hring hi ka va hmu a, tah chuan U Dar khawi maw kha Bible kha min pe teh kan ti ta a, min han pe ta a, en rawh u le, hei hi ka keu phawk anga Ka awm dan tur leh tih chu hei hian a fil vek ang. He Bible-ah hian engkim mihringte awm dan tur a in ziak vek a ni tih thu kha kan sawi ta a. Tah chuan mi en ula hei ka tia ka tawngtai ta a, tawngtai chung chuan ka keu phawk a, ka kut zung chal ding lam ka zun chhun ta. Tah chuan Hebraiah khan phuba reng reng la suh Phuba rel chu keimah lak tur a ni. Chuti kha ti tih thu kan keu leh ta phawk mai chu kan chhiar chho ta a, anmahni beihna khan kan hmel ta a. Chuvangin tunah hian Lalpan mi hriattir vek heng an tute leh mi hektute pawh hi. Mahse, engmah ka ti lo ang, ka duh ber chu heng mite hi inhre vek a, Rawn hruai ula, an lu chungah hian malsawma tawngtai hi ka duh ber chu chu ka ngena chu ka tia. A ni maw va ropui ve mahse chu chu a kan kohsak thei em lovang che min ti a ni. Chutiang khawp mai chuan tawngtaina kan nei ange aw kan ti ta le. An chhingchhi an chhingchhi rap mai bawk a, Lalpan aw ka min pe tha pawh tawngtang a a ri thlen a ri zer zer mai a. Mittui hi anmahni hma zawngah khan thingphek chhuak a nia an hru fai vek a ni. Kan a huh dap vek a ni kan amen meuh chuan. Chutiang chuanin kan tih zawh chuan amen ta a. A kan sipai kual ta a, tunah hian Lalpa tih hi finna bul a ni tih hre reng ulangin tluang takin kal ang a, tia khawiah nge ka nupui fanau ten awm ka tia, tah chuan Sihfa ah an tia, tah chuan chumi ram pan chuan Sunday ni chuan chaw ei khamah ka kal ta a, Sawmi phur lehna atang chuan ni tlak hmain Sihfa ka nu ka nu awmna khua ka pu te ka awmna khua chu ka thleng ta a. Tah chuan han sawi zel ila chuan kan thleng ta a, ka pu te ho ka u te ho khan In te min an lo sak sak a, kan nu kha buh pawh phur 20 lai kha an lo vawm khawm a. Ka then chu ka pu te ho chuan, Mawite, khawiah mai chhuak tawh lo ti hian in awm ang a, buh chu hei nei bakah pawh la tam lu ngai reng reng suh. In nu hianin hemi kan dawr hi ah hian puan a tah ang a, beisia leh kuhva te tiin ang chu i awm mai mai tawh ang, khawiah mai chhuah kan awi tawh lo. Ka pu ten min ti a, nimahse kei chuan hetiang hian ka chhang nghal a, ka lawm e ka ti a, kar khat pawh ka awm lo, ni thum vel ka cham a ni. Ka pu te ho bulah chuan, ka u te ho bulah chuan a ka chhuah a ngai, he tlangah hian a fel lo, he tlang hi a him dawn lo ve ka ti ta a. Chuvangin ka pu, ka u te u buh te pawh chu lo la leh mai rawh u, in pawh hi a thain tir ang ti leh mai rawh u, min hmangaih a ti khawp mai a, min duhsak mai ka lawm e ka tia. Ka pu te leh ka u, ka u Lalrawna te ho zawng zawng chu tiang chuan ka thlah leh ta a, Phulpuiah kan chhuk ta a, ka nupui te khua a ni a. Phulpuiah kan awm a, tah chuan bawk te khawhna tur hmun min pe a VC ten. Tah chuan chum tur sa taka kal ni a. Kan khua tualbung kang hu kha kang leh i kha ka han hmu ta a ni tukah khan hetiang te kha a lo ni ta a. Chutiang chuan phulpuiah chuan kan awm ta vang vang a, nakinah chuan ka lo zia awm ta deuh a, khatiang khanin a heti ngawt chu a fel lo ve ka ti a, headquarter lam zawm turin kan chhuak phei leh ta, kan chhuak leh ta a. Hetah phulpui atangin Sialsukah Sialsukah DC zuia a ni a, an thianpa a ni a. Chumi chuan a Mawia helai velah hian CID intelligence awm mai rawh Aizawl kah leh tur nge ni ang chu te pawh chu lo va survey thin la, chhiah te pawh khawn hna lo thawk mai langin a tha ang tiin DC zuia khan min ti ta a. Chutiang chuanin kei kha chute nih si chuan Sateeka te leh a chhehvel Mau buang velah te chhiakah te mnf khanin chhiah a chawi tir thin a dawrkai ho te kha khang kha Satekah khanin dawrkai kha zu englo turin ka zu kal ta a phurpui atang chuan tah chuan ka kawngah hian naupang pistol lem te hi rawmawlin ka tuam a grenade erawh chu ka nei a, tah te kha ka kal ta fet fel het nen. Tah chuan chumi ni ka zu kal ni chuanin ah hetah ka chhip ho te kha ah helaiah nge ni aw ta chhip ah biakin chung rangva ang lo sikul chung vel kha an han phurh tir a, rangva kha an han phurh tir a ni. Hetah ka chhip a ni lo, mau buang chhiak ho kha tah khan kei kha tlaiah khan in ta duty Sate kawn chiah mai han luh chiah sawn duty post a awm a, Assam Rifle kha a duty a. Kei kha fel het hmel kha tiang khan inthuam khan pistol kha ang khanin naupang pistol te kha rawmawlin ka tuam a, kawng hleng ka tia grenade kha ka dah lang a, a bul mai kha Dawr kai chu a ni ta a, dawr kai a buk khawp a, engmah chhiah kha la fe miah lo va, khami kha pawisa min pek loh avang khanin khatia rangva phur ho kha pathum kha ka lo man ta, lo lut rawh u ka tia, heng an dawr thil zawng zawng khu la vek rawh u ka tia, an thun mawlh mawlh ta, tah chuanin khami duty pa khan mi rawn en zak zak thin kha kan inhnaih khawp mai a. A parah khan hlam nga hlam ruk vel chu aniang chu kha kha a ni. Kei khan ka va en reng a, mi chu e kha a ti ngam miah lo va, tah chuan kan han inphur chhuak ta a ni. Kan inphur chhuak ta a, kan kal thla ta a ni. Tah chuan a thlangah khan khutah Eng nge ni? Dawrkai kurtai zuar an awm leh a, chumi chu ka zu bei leh a. Tah chuan pawisa a phawrh a thing rem a hawng mek a. Chuan kuli pathum te khan dawrkai pakhat ami kha buara khan an rem khat tlat a. Khatia a thing rem an hawng chiah kha Assam Rifle na sipai pui te ngei mai kha an rawn tlan thla ta, mi lo hual a, mi hual ta vek a ni. Tukverh ka zu dak chu ka zu put a, chuan ka tlan chhuak tur kha nek pa tura, nek pa tura kha mi rawn man tura kawngka rawn lut tur chiah ka chhu her ka chhu her sawk a. Tah chuanin ka tlan thla ta a, tah chuan Satek atanga khatia sawti lam chhim lampangah ka tlan thla ta. Min rawn um zui a tikhanin hemi kawng kawr a awm a, chuan lehlamah khan kawng thlangah thingvawkpui a ding a. Khami zawnah khan ka ding ta a ni. Assam Rifle ho khan min rawn tin ta vek a tikhan tin chung khan lo kal a. Tikhanin a fel dawn lo ka tia. Ka inriang kan kun ang cheng chawng a kan tlan ta mai chu pheng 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 kha ti mai a. Ta khan ka fel het kha tukhum zawn ah an pawp a, ka hma ah dap zar te khan tu dal dal a ni. Chutiang khawp chuan Lalpan silai muta kha chhun en ah pawh mi veng leh ta a. Ka rawng khat vel hnih vel ka tlan a, kawng chhak ah ka tlan chho ta. An lo kal leh chuan grenade thiang ka lo vawm tawh ang ka ti ta. Mahse men rawn char zui tlan thui ngam ta lo va. Tah chuan thiak ah ka riak ta, thiak ka va thleng ta a. Tah chuan zing a lo nih chuan thiak pa ho an rava phur haw ka lo man a te khan ni Sam Rifle khan an man ta an sawi sa hrep a. Tikhanin an ha hmai te kha a rawn bal hlawm a ni. Chuan Diwan chana a nia kha tih lai chuan Captain pawh kha kha khan kap mawi chu khawi ma laiah chuan thawveng tak chuan a awm leh si anga an ti a tih te pawh khan rawn sawi vek thei a ni. Chutiang khawp chuan pa Lalpa hian min veng a min hruai min hual him a. Chuan khat atang khan ka kal phei ve leh ta zel a. Hetah lunglei lam ka thleng phei ta a, hun a lo tlan zel a, a pawimawh dai deuh ah sawi mai la. Guaihma thil lo ni dawn ta ah khan tah khan lunglei ah lamah sawnin kan phei ta kha khati khanin ka chanchin te kha an lo hriat avangin silai sipai lai pawh silai kap thiam ka nih te khan lo hriat ah khan Diwan chana a awm a sual deuh mai chu chu sual em em mai a aw ni lo Diwan Diwan chan lo pui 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 bua kan tih ka hria zawk a kha kha hau lawng ah awm a kha mi kha a mipui a ti re thei nasa mai si a kha mi kha a ka hlum kha an duh si a Khatah khan sawti lamah khan kei kha rawngbawlin kan awm kual a, chuan March dawnah khan chaw kek an ti mai a DC khan Champhai lam hnaiah khan March hman a duh vangin kei tehlul mai kha charge min pe ta a DC khan. Tin, Zathanga kan tia supply inspector kha chu ti bawk a nia, kha khan charge supply khan min pe bawk a, Pu Tawna kan tia khami kha Kha khan Police Inspector kha ania kha khan charge min pe bawk a, Lungnu khawpui velah khan. Chutiang te chuan anni an kal bo ta vek sia kei kha chu lai chuan Sawlai hau ruang velah chuan ka awm ta a. Chutiang chuanin Chini March dawn leh kum thar dawn te lo ni a, kohhran tinreng mai te khan engtin nge ni ang chini kan mamawh sia Pu Mawi chuti kha tian tia an kohhran phu tawh ang zel khan chini si lak theihnak te kha tiang te hian a chu dan za ula kan tia buhfai reng reng kha chu khawpui chhunga phurh luh phal miah loh kha ania lunglei ah khan kha tiang te kha ania chutiang chuanin nak nak a tum khat chu pakhat khan man ta ta chuan tlangval pakhat khan man a thil eng emaw kha a rawn la chhuak a Mizoram sorkarin a phal loh thil kha an man ta thlan mualah an lo thlung ta Police Inspector hna min pek avangin ka kutah khan a chungchang ngaihtuah tur dah that tur nge tur lo tih kha thu tawp kha ka kutah a awm a. Ka zuk kal ta thang deuh chu hmuh loh ah khan ka hruai ta engatinge hetiang ai tih chutiang khatiang te khan ti a ani te khan ka pu min ngaidam rawh chutiang khatiang chuan ka ti leh tawh lovang ka lo kal leh ta lo chhuak leh tawh lo chutiang khatiang chuan ka ti tawh lovang i ngaidam rawh tap zawh i ngaih te khan a ti a tah chuan Ni tak maw, engmah tih theih ka nei lo va, tun hnuah chuan thil Mizoram sorkarin a awi lo thil hi tawh lo tur in a intiam ngam em, ka ti a tiam ngam e, ka pu min ngaidam rawh a ti a, khatiang kha kan ti a, mahse lehlamah MNF ho khan min en thla reng bawk sia, tah khan Enge ni argeng tuai hi kan thliak ve a ni. Ka bo ve taih taih a ni. Ka tawngtai ta tap zawih zawih in maw. Tap zawih zawih in tlangval tiang ka tiang chu in awm dawn nia ka ti ta a. Khatiang te kha a nia chuan Mahse lo ni dawn ta a, tah khan mahse khanin ah hetah Haulawngah khan ah Mas lai kha thusawi turin min ti a, tah chuan thu ka sawi a. Chuan hun a lo kal a, kum thar kha ah Thehlepin kum thar zingah chu sawi turin min ti a. Tah chuan khatiang khan hun a lo kal ta chuan Mas ni te chuan thu kan sawi a, chuan kum thar dawn zanah khan ruang atang khan thehlep kha zan thimah ka kal ta ngat ngat a. Chutiang chuanin zingah ka thleng ta ta thehlep chu. Tah chuan thehlepah chuan biakin kha lian khawp mai kohhran dang engmah khan awm lo va, tah kha kan inkhawm ta a ni. Tah chuan ka han tan dawn chiah mai khan Sikh ho khanin saw ti lai eng nge ni an tih kha kan theihnghilh ta kha mi khaw hming kha chu chu thelep atang chuan lang chiang khawp mai a kang ta duai duai mai ni. Biakna atang khan thelep biakin atang khan lang chiang khawp mai a tah chuan thusawi tura min tih hria vang khan tah khan kan ding a hla kan thlang ta chhim lam chu A sofa hian thiam khawp mai a, tah chuan keinin van duhna kan ruat a hmaihnawn tirtu tih kha kan thlang ta le. Nula tlangval an tam bawk a, an han sa thiam khawp mai a, mittui het tla zung zung mai chutih lai chuan kha lai kang laia kha a va hmuh theih vek mai bawk si a, a satute lah an tap kan tap fai vek hlen mai e. Nawn leh ro ka ti nghe nghe han nawn ta a, chungte a dik zia khami lai pa ina min hman dan te chutiang chuan hun a lo kal zel a, chutiang chuan Krismas te han hman zo kum te An thar zawh khan an lo haw khawm leh ta hlawm a, chuan kei kha he ti laiah supply inspector nen khan kan awm dun a, kum thar kan han hman zawh takah chuan ka hmang a ni a ni, mi hlim ve bawk kha a nia. Keini pahnih an tum zawk zawk chu tan kan ngai a ni. Kan naute, kan u leh naute ho Pathian ngaihsak miah lo a awm hnenah hian thu hrilh an ngai a nih kha kan ti a. Tah chuan kan tih zawh tuk chiah khan thehlep daiah kan riak a. Tah chuan zingah khan tiang khan Zathanga nen khan Supply Inspector nen khan kan sawi dun a, nang emaw ke emaw zawk hi kan tahna tur a ni kan ti a. Ka hreh hauh lo keipawh kan ti ve ve a. Kan kal chho ta kha leh ta khan sipai khan min lo hual vek mai kha lo niin kei chu emaw ti ti khan a tlang leh lam liamah vawkpui ina an hungna a tawn kha ka hmu fuak a tlan chhuak a. Zathanga ka thianpa Supply Inspector kha chu an man ta. Chutiang chuan kei kha ka tlan chhuak ta hetah tah chuan ka tlan thla ta a, mi pakhat tlanpui ka nei a, hming pawh ka hre tawh lo. Pachang lamah kan chhuk thla ta a, tah chuan pachang lam atang kan chhuak chho leh ta chu Chakma ho khan len leh dangpui thu hi an rawn phur teuh mai a, kan man sak ta. Tah chuan dangpui thu kha kg 10 vel a nia. Len kha sangha len kha erawh chu a lu a neih lo vang khan kha kha chu a la lo maiin ka tia. An dangpui thu ban zawng kha kan la chho ta. Tah chuan hetah Hmuihmul buanga Haulawng a mi kha a sual em em mai a, DC Chawke khanin mi rawn chah ta a, Pu Mawi lo chho rawh, hei Hmuihmul buanga hi chutiang hetiang chuan a ni a, kahna tur engkim kan ruahman fel vek tawh a, chutiang chuan Sunday tuka an i lum ai lai kahna tur thil ruahman engkim peih a ni tawh a, hei beram pawh kan thung tawh. A lawmna turin i kah a lawmna turin tih khan Runner a rawn tlan tir leh ta. Chuan a mak khawp mai pa hi chuan min hmangaih a, chuan ka thleng chho a, chuan. Dangpui thu kha ka keng chho teuh bawk a, an englo ka thiante nen khan. Chuan inrinni zanin inrinni in ka thleng chho a, a tu kha kah tur hun kha ania hmun hmun buanga kha. Tah khan a kahna tur te engkim kha fel takin an i lum ai kap tur khan tih a nia. A khawp a pa hian hmelma te bei tawh lo tur hi ka kut a tih ngai tawh lo khan khami zan khan ni kha a zu ru lutuk kha khami an silai dahna hmunah khan zana mu kha Sikri in a mu kha chu rui khan a meihawl leh a sikri ah khan a kawmawl vel kha zo in khat sia. Kham ah khan in hal ta sia ti khan in silai kha puak ta uar uar a ti khan a ni la a in kalh hnan bawk si. Kapten pakhat khan emaw ti ti chuan a kawngkhar va ti sia an va hnuk chhuak a in a la chang leh nghal a in rawh hlum kha tu a rui si a. Chutiang chuan zanah khan an kap ta maw tih mai tur a silai mu engkim mai kha tam hria ri uar uar mai a. Khatiang khan a ri kan han hriat ah chuan tiang khatiang chu ania chuan a tuk chu chu Sunday ni ania ka tih kha maw. Sunday ni ania dar tih velah khan a la rawn tum ta helicopter khan an phur chhuak ta a ni. Chutiang te chu ania tin pa hian min hmangaih a, kei a tih ngai lovin Lalpan amah leh amah kha a inkhawih tir a ni ka ti mai a. Chuti chuan hun a kal zel a, hetah Richard a kan ti leh ta, a lunglei velah khan a sual em em mai a. Mizo ani chuan ka thil hmuhnawm tih ber chu Mizo thi tur chal chang lai hi hmuhnawm ka ti ber ti tawp kha a nia. Khami Richard kha sual em em mai a, kha kha Thah leh kah tum pawh khan an bei nang iau thin a ni. Mara chu mak tak hian vengtu hian nei tha ve khawp mai a. Khatiang kha ti hrang hrang khan bei kan han tum a, Risata kha kah hlum loin kan chhuah ta kha a ni a. Chuan khatianga an haw tur helicopter a an lut chiah pawh khan mipui nunau khan inthlah tir a, an leh hawi a. Tikhan Zata khan helicopter emaw khan an kap a, hmeichhe naupang hnute umkhel vel tawh nau pua kha a zu kap leh ngat a. Chutiang khawp hian a lut ta a ni. Mizo thi tur chal char lai hmel hi khawvelah ka hmuh nawm tih ber a nia ti tawp tu te kha an ni ta a ni. Khatiang te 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 kha ka lo tawk ve a. Chutiang chuan hun a lo tlan zel, hun a lo tlan zel a, ka sam khan Lalpana min han buatsaihna khatiang khawp mai ka lo tuar tawh hnuah khan hahchawlhna ka nei ve tawh ang chu tia ka awm lai khanin phulpuiah khan ti leh taina thaw phei ve ta chu Tiang khan hlo kan thlo a, ka pu zawn pa ka nupui a u nen ramah kan riak a. Kha ta tun hmasa bawina min hekna boruak kha lo la tlan kha an lo hriat avangin tah chuan lo a kan riak kha ka nupui a u nena kan riak kha phul Sumsui atangin tah khan OC in rawn an rawn tlan tir leh ta a, chuan zana kan riak kha min man leh ta, chuan hetah Puifang tlang chal khawh khama kah liam tur a tih ka nia, chuan Sumsuiah min han lak chho a, tah te chuan pa hian min hmangaih khawp a, tah chuan do zinga Ning ka hria. Kha bia kha an OC kha. A vat MNF ah khan. Ta khan ka hmuh lai reng khan a zia kha lehkha tui sen hian hei ka mawi hi chal khawh kham tlang ah hian dah that tur a ni a. Tin hei satek lam atang ten emaw lehlam atangin Sawti lam, Sialsuh lam atangin emaw, Hmuifang lam atangin emaw sipai lo kal em tih hi. Chutiang khatiang chuan lehkha a ziak a rawn a ra tlan tir ta nghal a. Chuan ka thihna tur thu pawh kha a ziak a ni. Tah khan chaw en rawn peih ta tah khan kha ka ka hmuh lai ngeiin a ziak a ni kha kha. E heti a nih si chuan ka ti ta a ka thinlungah e heti reng reng mai zawng ka tia ka thinlung a tawngtai chungin tikhan chaw en han peih chaw en a ti dawn ta ta a ka Ngawi chu mi hrethiam teh u ka pu a, ka ek a chhuak em a, ka chhuak em mai ka ti ta. Tah chuan mi pakhat reng hnuai a mi a hming kan theihnghilh ta chu Dorema u nih niin ka hre ta, hming kha kan theihnghilh ta palian deuh. Chusela kei pawh ka chhuak keimah ka va hruai nge a ti ta a, chuan kan kal ta a ni. Tah chuan an ṭam huan pal hung thar hi a lo awm a, chu mi hmiah deuh chuan theihai kung lian deuh hi a awm a, kei kha ti khan chhuak em em teh mai tur anga insawi khan tah chuan ah kan thu ta mai a ni. Tah chuan a ni mi kai chu pawh khan hrui zen kha a thlah a, tah chuan a piah theihai kung bul phenah khan a inbih ngur ngur a, Ti lai tak khan kei khan hrui zen kha ka banah ka zem ta, ka kekawr eng lo ta, kan tlan ta mai chu. Chhum hrui tuai ai dun kan tlan thla mai chu pa in chakna min pe khawp a, ar te chuan leh an tlem sup sup mai a ni. Khatiang khawp khan Lalpan min peng min hual him a, chuan chal khawh kham a, Kah hlum tur min tih pawh chu min pumpelh tir a, chuan khutah phulpui ka nupui te awmna khua ka tih tawh kha, chuan ka inkarah khuan ka riak ta sumsuih nen inkarah khan tah chuan ka mang ang ta a, heti ringawt mai chu a fel ta lo e tiin Lalpa hnenah ka tawngtai ta a, in cylinder ngawt ila that mai tawh e. Tih ngaihna awm thlawt lo a nih hi ka ti ta a. Tah chuan zingah chuan hruizen kha ka la inphelh miah lo va, khatia mnf in min hlin ang ang khan ka banah ka lut ta. Zingah te ek post ah kan sipai laia kan Holdar Major Naran Singh-a hei Aizawl tlangval a nih khu khu a in te pawh Zodinsimha Hall bula mi khu ania Naran Singh-a kha Subedar a ni a. Chuan zingah khan ka tlan lut ta ka kutah khan inṭawn chungin tah chuan anni khan min lo lawm em em ta a. Tah chuan a ka sam chen met a min bual fai a ti khanin Naran Singh-a kha a lawm em em mai a. Ka bawt Mister Mawi ka va lawm tak em a tia ti khanin min han bual fai a engkim mai ka thawmhnaw te kha ti khanin CID a mi dah khan tum ngar ngar a tiang khan min han englo a min han bual fai ka sam chen met a thawmhnaw thar te kha min han vek a underpant tawn zau nen lam kha keimah engmah ka ni tawh si lova tiang chuan an awm ta a Chutiang khatiang chu va en thla rawh te ti a, zanah te hian mahse kei kha ka va kal duh ngai lo khawi maw laiah a phulpui phuhuan thlam phut lo inah te khan ka va kal mai mai a, tachhip lamah an tih pawhin tachhip dai engmaw lah te khan ka va thu tlaivar deuh thaw thaw hian khawvar dawlah tian ai Mah an awm lo, engmah ka hmu lo chu ti kha ti ka ti zel a. Khatiang reng reng khan kan ti kual ta a. Chuan hun a lo kal ta zel a. Tah chuan Aizawl lamah khan min lak phei a tul ta a. Tah chuan Sunday niin kan chhuak phei ta. Sibudan Naran Singh-a khan elhbun phir a man te kha mi put tir ta a kawng lakah. Mister Mawi, Pahla emaw i hmuh chuan kap ang che min tia min hmasak tir ber a ni. Tah chuan Sunday ni kan phei ta a, engmah kah tur phei ka hmu lo a. Tah chuan hemi Treasury bung hnuaiah sawnin ka sipai laia Dohranga kha mi ve kha, boxer ve bawk a kha, kha kha sual em em mai ka nupui te pawh kha tah ka sawi hmasakah khan I pa tak mawi chu hmu ila, a galla senior ka ti anga hei ka sipaina tur a ni ang tiin ka nupui Rothangpuii chalah te khan pistol a tin thin tu kha a nia. Ka mi kha hetah ka paka lian chhunga te thingpui dawr zawn bung hnuaiah. Tah chuan Tate kan ti a, HK Bawi chhuak a, nau nge a u fa kha nen khan an lo ding dun a, Sunday a nia, Dohranga kha a var suit in a lo ding a, kan hmu ve leh khan Dohrang tih leh tin kha kan rual nghal a, kan hmet dawn a, tah chuan ka hmeh hma chiah khan Anin a ran singa Siputar khan Buhar beng bung leh hman a ni. Vai deuh rawh mak rawh tia haw kia. Dohrang hei ka lo thleng i hria em? I chak lovang tih hi hre rawh. Ka chunga i thil tih dan zawng zawng leh mnf ho chunga i thil tih dan zawng zawng kha ka hre fai vek. Dohrang ka lo thleng tawh tih hre rawh. Kan ti nghal a, chuan a ni Dohranga khanin chu Sivudar Naran Singh-a kha sipai kha a buk a, map rawh map rawh a ti a tikhan kan kal ta kha a ni. Chutiang chuan quarter cut-ah chuan min han hruai lut ta a, tah chuan quarter ka chhungah pawh min dah tawh lo va, Tah chuan kan in Bethlehem veng lamah khan min haw thlak tir a. Mahse nitin heta ilo kal ang mian tia tukah ka han kal ta. Tah chuan CID ni tur khan intelligence tur khan min beih ngat ngat a, thlemna tinreng khan min bei a. Sangthum mi hlawh anga full pension pawh chutiang khatiang officer pension in zan khat mit sin pawh lo tawh la chutiang khatiang ration pawh full ration in chutiang khatiang chuan i ni ang ti khan mian bei ngar ngar mai a ni. Sila pa khawngaih na zara ka lo sawi chuan ka duh thu India sipai ah ka tang a, ka duh thu in ka bang a, MNF ah pawh tu min sawm lo ka bang a, ka lut a, ka duh thu in ka in surrender leh a. Tunah hian India tanah pawh ka duh tawh lo a, mnf pawh ka duh tawh lo. Chuvang engmah hi ka duh lo. Tunah ka hna ngai, ka thingzai thin, thingzai thiam te ka ni. Hei hi ka duh tawh, ka peih tawh lo. Chuvangin hetiang hi engti pawn min ti ula ka duh lo reng reng. Tih khan ka chang tlat a, tiang chuan mi tih ngaihna kha an hre ta lo kha a nia. Tin, a dik takin eng khawiah mah ka document man ve na nei bawk si lo va. Khatiang te kha ka nia, tiang chuan kan awm chho ta nawk nawk a, chuan hun a lo kal zel a, tiang khanin khatia Aizawl a kan awm leh ta kha, tah chuan mi mantu turin Dohranga te thian dun khan vawi khat chu zan khat chu Bethlehem veng lamah an rawn chhuk thla a. Bethlehem veng Baba in puithiam in bulah thlan thla engah kan intawk a, Sap mawi fimkhur rawh min ti a. Dohra enge ka fimkhur na tur ka ti leh chiah a ni. Fimkhur rawh min ti, nangmah zawk hi Dohrang fimkhur rawh. Ka ti a, tiang chuan kan inthen a ni. Chumi atang chuan rei lo te Dohrang ka hmu ta lo reng reng a, tah chuan Sweet-ah Manipur Assam Rifle-ah a in transfer ta nghal a. Chutiang te chuan a ni ta a, tiang chuan Aizawl-ah kan awm chho ve zel ta kha ka sawi tawh thin angin Rambuai hmaa khatianga thu sawi hnuhnung ber kan ni a, chuan hun lo kal ta zel a ti mai ang. Lalpa thu ka hnenah a lo thleng leh tak ang khan hun thlan te a lo hnaih dawn avang te kha ti mai ang. Tah chuan Lalpan thil engkim te min han hmuh tir thin a, Khatianga Desai-a rorel lai te kha min hmuh tir a, khatiangin Indira rawn lal leh tur thu te pawh min lo puan tir ka tih tawh kha chutia zel chuan hei hun a lo tlan ta zel a, chung chu lo ni ta mai se langin a pawimawh ka tih ber chu Lalpa mihriat ka nih ve na hi ka ngaihtuah thian tur thleng hianin Silai kha a zo zai a, ka ka a, mi 190 min kap a, tunah hian ka ti thin. Khawi laiah hian hnim zingah emaw hian han tlan ta hlawm se kan tlangval ta ho hi. Kan mi thlak lai te chu an tlan thler ve mai thei e. Ke mi lai thing hrut ka vek leh ipte chei ka vek. Tawzauba koki a mi chat kawng a tla thla. Chutiang khawpa mihring tlan chak khi an awm thei hi ka ring bik lo a ni. Helai hi pa ina min hmangaihna em em a ropuina niin ka hria. Tin kha Sateek ah khatiang khawp khan chhunah hun leh hmunah khatiang khan min han kap a, an zar zar chungah te pawh min lo veng min hual himtu Nitin leh a rawn ka bawl thin. Ka pa Elohim hi kei chuan ka fak lo thei lo a ni tih kha kan sawi mawlh mawlh duh a. A tawpna tanah chuan hei tunkar ni sawm March ni 22 ni hi Israel te kan kum thar a ni a. Chumi atanah chuan mi tu pawh he laiah nite that tawh loh avangin Lalpa hmaah hlim leh lawm taka kum thar min hmanpui turin ka sawm chu a, tin hei hming thianghlima baptisma an channa turin a thih leh thawh leh nunpuia baptisma channa turin hei tunah hian tuizem te kan khawr a, a tin a dung fit sarih a vang fit thum chu chu he laiah Messia thihna leh thawh leh nunpuia sual ngaihdam nana baptisma chang duhte tan Kan theihna tur hun a inhawng ta tih hi thu tawp lamah khan sawi duh a, chuvangin zawng zawng lo kal turin ka sawm chu a ni. Hei hi ka thinlung a pa in a rawn puan danah chuan hetah engtin nge sawi thu puan bul thum thu ah Davida bulpui Davida chah bi nei a, aw Davida bulpui thla arsi var par arsi eng tak chu ka ni. Ngaite ka lo kal thuai dawn e an ti zar zar a, Ta kha tunah hian chakna tlem te i nei, thil tih theihna tlem te i nei a si chung pawhin ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo avangin tunah hian i hmaah hian tuma hawn loh tur Zion Golden Gate an hawn loh tura khar kha i hmaah ka hawng e a rawn ti ta a, i hmaah ka hawng e a rawn tih tak avangin he baptisma hi Hei hi kawng ka hawnna a ni tih hi mi hriattir avangin natna tinreng tuartute leh mi lungngaite tana damna leh tisa leh thlarauah lawmna leh hlimna reh thei tawh lo chu nunpuia thlamual tak kan nei tlan theih nan a duh apiang tan Messia thihna leh thawhlen en puiin sual ngaihdam nan baptisma chang theuh turin he laiah englai pawhin chhunah pawh chan theih, zanah pawh chan theih tih hi vawiin ni ah hian kei Joshua hian ka thu ngaithlatute zawng zawng hnenah ka hriattir duh chu a, eng hunah pawh lo kal rawh u, Messia thihna theuhlen puiin baptisma sual ngaihdam nan leh Thlarau Thianghlim dik tak channa a ni tih kha lo hria ula, hei hi hmangaihna Zion Golden Gate ka hawn chhung hi ni a ni e tiin nitin leh rawn ka bawl thin ka pa Elohim hian i rawn hriattir a ni tih kha thahnem ngai takin kan sawi duh a, hmuh ngaithlatute zawng zawng khan Lalpa Pa Elohim mi hriat ka nihna leh a mite tana a mite a hum theih hia hei indo kan hma bak hengah zawng zawng Joshua ka mawi a vengtu hi nangmahni vengtu a ni tih kha hria ula. Chuvangin, engmah hlau suh u, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna chu Elohim hnenah hriattir awm hlawh rawh se. Tichuan, Elohim thlamuanna rilru reng reng hriat sen loh khan in thinlung lei ngaihtuahna chu Lalpa Messiah chuan a vensak ang chu. Unau chu a tawp ber a, dik apiang te, thangmawi apiang te tihah khan hlim leh lawm takin he kum thar ni hi min hmanpui tura lo kal turin Ka han sawm nawn leh chu ni sela, awle thu ngaithlatute zawng zawng tisa leh thlarauah damna leh malsawmna an awm theihna turin Messia Thlarau Thianghlim chuan awmpuiin khualhim zel chu rawh se ka lawm e. Lawmawm lutuk e. Ngaihnawm hle mai.